April ni 26 kum 2009 khan police te chu tual chhunga thil rapthlak tak thlengah koh an ni a. Nu la naupang tak mai chu a car bul lawkah kah hlum niin car chhungah a naute a awm bawk a. Hetah lo hmutute chuan a titu hi pate takte khabi hmul nei leh sam thur takin engmah thleng lo ang maia a kalsan daih lai an hmuh thu an sawi. Hei hi Joanna Hayes-i case rapthlak tak mai. A fapa nupui hlui laka a thil tih niin a thil duh a neih theihna tur a nih phawt chuan engpawh tih huam mi a ni. Awle, tun ṭuma kan sawi tur chu Snellville, Georgia lam niin he khawpui hi Gwinnett District chhunga awm a ni a. Kum 2009 a an chhoh dan chuan mihring tam zawng pawh mi 2271 lek niin he khua hi kum 1979 August thla ah Thomas Snell-a leh James Sawyer-a te hmuh chhuah niin an sawi. Tin, an din tirh lai khan a danglam tawh hle awm e. A khua hi a nuamin thil chi hrang hrang tih tur pawh a tam hle a. Briscoe Park te pawh awmin a nuam em em a. Chu mai bakah Gwinnett History Museum te tlawh phakah awmin games chi hrang hrang khelh tur a tam hle bawk a. Amaherawh chu tun tumah he khaw chanchin kan sawi chhan tur erawh thil dang daih a ni thung. Heather Susain Alenstrup hi April ni 20 kum 1984 ah Henry H. Buddy Allen-a leh Mary McNinoni te fanu ni tura lo piangin unau mipa pahnih a nei a. Mi zaidam tak leh mi khawngaih thei tak niin Silo High School-ah a kal a. Chutah chuan a pasal hlui la ni tur Steven Strapp-a nen pawh an intawng nghe nghe. Tichuan high school a graduate hnu chuan Auburn University-ah leh Perimeter College-ah te kal chhunzawmin chutah chuan business degree a hmu leh a. Kum 2007 ah Steven-a nen inneiin an inneih kumah vek fapa Carson-a an nei ta a. Nau a pai tirh chuan Heather-i chuan rai a huain a dam lo deuh reng mai a. Hei hian amah ah nghawng neih phahin a tlak hniam phah a. Tin, an inneih hun chhung pawh a rei lo hle a. A chhan pawh Steven-a rinawm loh vangin an inthen a lo ni. Heather-i hi mi ti kher kher mi niin engkim a nihna ang thlap thlap a duh chi a ni a. A thian pakhat chuan Heather-i chu mi hmangai tak leh mi hlim thei, remna duh mi, mi ngilnei leh zaidam, rinawmna ngaisang mi niin a sawi. An chhungkaw pangpar dawr Porterdale-ah Heather-a chuan hna thawk theinin a pasal hlui Steven-a leh a nu chu a dawrah pawh an rawn kal fo va, a chang chuan an pui hial thin. Amaherawh chu engkim tha tak leh tluang tak angin lang mah se, a phena buaina awm chu a lo thleng dawn chauh si. Steven Schreck, Heather-i pasal hlui chu kawppui tha tak ni lem lovin a naupan lai chungchang pawh hriat tur vak a awm lo va. Kum 27 khan a thian hnai tak pakhatin vona a dawn chungchangah Steven-a pawhin thiam loh chantir a ni nghe nghe a. Mahse hei pawh hi chiang takin eng chungchang chiah nge a nih a sawi thei lo thung. Heather-i nena an inngaihzawn tirh hian Steven-a nu Joanna-i chuan Heather-i chu duh lovin Steven-a pawh khap a tum nasa a. Mahse inthen thei ta chuang lovin hei hian Joanna-i chu a ti lungawi lo zual hle a ni. Tichuan kum 27 ah Heather-i chuan naupaiin hetih lai atang hian Steven-a hian ngaihzawng a neihsan tan a nih a rin thei a. Steven-a chuan midang hnenah Heather-i chu a nupui a nih loh thu leh a bialnu hlui niin fa an nei dun tawh angin a sawi thin a. Mahse mite chuan Steven-a chu mi duheh tak leh dawt sawi engah mah ngai lo mi niin a nu a chhawnzia an sawi fo va. Tin, Steven-a leh Heather-i chu nupa counselling neihnaah counselling nei tur pawhin an pan ngei a. Mahse, reiloteah Heather-in Steven-a'n ngaihzawng a nei tih a hre leh a, hei hian amah a nghawng a nei nasa hle a ni. Hei vang hian Steven-a chu hmangaih hle mahse a tih tur hai bik lovin a tawp a tawpah inthen chu a rawt ta hmiah a. Tichuan, hmalam pan tumin a fapa chu Steven-a tel lova a enkawl a ngai ta a. Chutih rualin Steven-a leh a chhungte chu a hlau ru hle a. A bik takin Steven-a nu Joanna-i chu a hlau zual bawk a. A thian pakhat phei chuan an inthenna chungchangah Steven-a leh a chhungte chu an che mak hle a. Chu bakah thil an tibuai zual hle niin a sawi. Hetih lai hian Heather-i pawhin ngaihzawng Michael-a tih hming pawh nei vein mi fel tak a ni a. Heather-i pawh a hmangaih hle thin. Pangpar dawr, Bloom tih Heather-i chuan a nei ve a. Mahse an inthenna chungchangah pawisa lama a tlak chhiat tak avanga khar lehin a nu Mary dawrah a thawk ta zawk a. A fapa chu a hnathawhnaah nitin hruai zehin thla khatah vawi hnih Steven-a chu hmuh phalsak a ni a. Snellville Target dawra parking lot-ah an inhmu fo va. Mahse reilote hnuah an inhmuhna hmun chu thil rapthlak tak thlenna hmunah leh tualthahna rapthlak tak thlenna a lo ni ta reng mai. April ni 26 kum 2009 tlai lam khaw en lai daruk bawr velah kum 25 mi Hittery leh Steven-a chu inhmuhin Hittery chuan a fapa Carson-a chu a hruai let dawn a. Steven-a chuan a fapa chu a nu hnenah pe letin a motor chuan a let leh nghal mai a. Chumi hnuah Hittery chuan a fapa chu a car-a a thutna a thuttir ta a. Chutih lai tak chuan tu tih hriat loh sam lem leh hmuihmul lem vuah kekawr uk lampang leh Kamis ha hian rawn panin an inhnial zui a. A lan danah chuan an inhre thin ngei a ni tih pawh a chiang hle a. Tichuan Hittery chu car ah luh tumin tanpuina dilin a au zui ta chiam a. Chu ve leh tu tih hriat loh chuan 38 caliber handgun a bag atanga la chhuakin a kap ta hmiah mai. Rang takin a kalsan nghal daih bawk a. Hetih laia lo hmutute chuan police ko nghal vatin Police te an va thlen chuan tualthattu ber chu a lo awm tawh lo a ni. Nu la naupang tak mai chu a thi ta a. Engvangin nge nu fel tak mai chu thah a nih tak mai le? Police te chuan investigation nei vatin cctv camera te pawh an enkual nghal a. Amaherawh chu chulai hmuna camera awm chu a hlui tawh em avangin video te chu a phe deuh ruai a. Chu mai bakah camera a vir reng avangin hmun hran hran chu a lang bawk a. Mahse, an neih ang ang chu an hman a ngai tho si. Police-te chuan Hittery leh Steven-a chu inhmuhin Steven-a pawhin a kalsan zui nghal mai tih an hmu ta a. Mahse, mi pakhat thil thlen vek hnuah Hittery car lam pana a kal lai pawh an hmu a. Amaherawh chu camera a vir reng avangin thil thlen lai tak erawh camera chuan a la fuh chiah lo a lo ni. Mahse, hetih lai hian hnuchhuitute chuan a lo hmutute chu an zawh chian hnuah tualthattu ni ngeia an ngaih chu a lem an ziak thei ta hlauh va. Sam lem leh hmuihmul lem vawiin inthup a tum hle tih pawh a hriat theih bawk. Hnuchhuitute chuan Hittery car chu en fehin a purse pawh a la awm reng a. Hei vang hian tualthattu chuan ruk ruk chu a thil tum a ni lo tih pawh hriat theihin engkim ruahman lawkna veka thleng niin an ngai a. Tichuan police te chu Steven inah kalin Hittery chunga thil thleng chu an va hrilh ta vek a. Ani pawh a thuhriat chuan a lo thawng hle a. Tuin nge chutiang thil rapthlak tak chu a nupui chungah ti duh ang tiin a ngaihtuah a, mak a ti hle a. Steven-a chuan a fapa chu a nupui hnena a hlan let hnuah engkim tha veka kalsanin motor silna ah a kal leh a. Chumi hnuah a bialnu bula a kal thu a lo hrilh a. Hei hi police-te chuan chhui zuiin thudik a sawi tih an hre ta a. Tichuan police-te chuan Lo hmutute chu chanchin hria an awm chuan an hriat ang ang sawi chhuak tura puangin hei hian case a tih hmasawn an beisei hle a. Vanneihthlak takin Target dawr bul hnaia hotel-a awm pa pakhat chuan motor vara sam lem leh hmuihmul lem vuah pa kha dawra a thlalak leh entlangnaah a hmuh thu a sawi ta a. Amaherawh chu Hitler-i hmelhriat hnaihah chutiang motor var nei awm chhawn chu a pasala nu Joanna Hayes-i chu a ni mai si. Police-te chuan motor enfiah phalna an dawn veleh enfiah nghalin truck chhungah sam lem zai chu an hmu ta tlat mai. Chu mai bakah silai kahna hnu a khu chambangte hmu bawkin thil tisualtu chu hmu chhuakah an inngai ta a. Chumi hnu chuan hnuchhuitute chuan Joanai chu zawhna zawt turin an hruai ta nge nge a ni. Mahse engkim chu a dik loh thu a sawi bakah target dawr hnaia a awm loh thu leh a truck pawh tlai dar nga leh minute 15 atanga dar nga leh a chanve vel thleng hmangin a nu leh pa te tlawh turin a kal niin a sawi a. Chu mai bakah an inhnaia Wendy's dawrah intur leiin a leina receipt pawh a neih thu a sawi bawk. Hetah hian Joanai chuan Hittery kalh zawng hlir atangin nu tha tak a nih loh thu te, fa enkawlna kawnga a thiam loh thu te bakah a nu a chhun thu leh a tupa enkawl tura a that tawk loh thu te a sawi a. Tin, Hittery chuan Carson-a chu diaper nen enchiah veka dah fovin a kutin a bal thin hle niin a sawi. A fate nupain an fapa Carson-a an inpek chhuahna hmun pawh a hriat thu a sawi tel takah chuan. Police te chuan thil dik lo awm a hria in a in tur leina receipt chu an en chiang ta a. Hetah hian zan dar sarih leh minute 19 inziak an hmuh chuan inkahna a thlen lai kha tlai dar ruk a ni tlat mai. Chhui chian tumin officer chuan engtia rei nge target dawr atanga Wendy's dawr thleng tura hun a duh tih hriat tumin tlai dar rukah a tlan chhuak ta a. Hetah hian darkar khat leh minute 20 hun hmangin dar sarih leh minute 20 ah a thleng a. Heta tang chiah hian finfiahna tha tak nei a inngaiin an rinhlelh chu a dik ngei a ni tih an hre ta a ni. Police chuan Steven-a chu thu zawh fiah tura ko lehin CCTV footage te an entir vek a. Hetah hian Steven-a chuan a en hnuah khur chungin mak ti tak leh awi lo hmel takin a awm ta chiam a. A chhan pawh a nu a ni tih a hriat chian em vang a lo ni. Joanna-i chuan kal dan bik neiin a hriat hran thei hle a. A ke a khawng tlat avangin a pen zau thei hle tih mi thenkhat chuan an sawi. Hetianga thil thlen hma kum hma lamah khan Joanna-i chuan a thian pakhat nena hna an thawh laiin tualthahna ah inhnamhnawih te an man chhuah theih loh dan te zawtin silai pawh insakna ah a thawhna thin a thawk pakhat hnen atanga a lei thu te a sawi a. Chu bakah silai chu grinder emaw plasma torch a tih chhiat a, a bang zawng tui khawh a a paih mai thei tu te a sawi bawk a. Hetih lai hian Joanna hian an inah workshop neiin grinder leh plasma torch te pawh a lo nei reng a. Tu emaw chungah hetiang thil hi a ti dawn a nih chuan a minivan pawh a colour vanga a hriat chian theih dawn em avanga a hman duh loh thu leh a pickup truck pawh a hnunga a bathlar a len em avanga a hman duh loh thu te bakah A car erawh a common em avanga a hman tur thu te a sawi a. Amah erawh chu engtiang taka rei nge a lo tum tawh tih a hriat loh thung. December thla kum 2009 khan Joanna-i chu man niin tualthah thubuai awrh tir a ni ta a. Hetia jail-a trial nghaka a awm lai hian a tanpuinu hnenah Hillary chungchang vel hrilhin nu tha tak a nih loh thu leh engmah a thiam loh thu te bakah A tupa Carson-a enkawl tura a duh loh avanga a chala a kah thu a sawi ta a. A tanpui thenkhatte pawh Hillary a kah chungchang an hriat leh hriat loh thute zawtin chumi avanga tang a nih thute a hrilh hlawm a. Hetah hian Hillary chuan Carson-a chu a rilru hneh tumin chu chuan an chhungkua a ti darh dawn si a. Chu chu Pathian duh lo zawng niin a hre bawk si. Mahse tunah chuan Hillary ber a awm tawh loh avanga chhungkua an lo nih theih dawn thu te a sawi bawk a ni. Tichuan Joanna Trial chu a kham awm hle a, inthiam lohna nei miah lovin chhuah tir a ngen leh nghal a. Mahse a thiam lo tih chu a lang chiang tawh mai si. A tawp a tawpah inpuan a neiin kum 1991 khan Steven Straub Senior Steven-a pa nena an inthen lai pawhin Joanna-i chuan 38 caliber revolver a kawl lai chu la chhuakin an pa chu a lu ah tinin a lo hmachhawn tawh a. Chu mai ni lovin a silai chu nitin a keng chhuak thin niin an sawi. Tichuan Hillary chu 38 caliber revolver a kah ngei a ni tih hmuh chhuah a ni ta a. Mahse a silai erawh hmuh zui tur a awm lo thung. Finfiahna leh testimony te chu ni 27 chhung neih a nih hnu chuan Joanna Hayes-i chu thubuai ngaihtuahtute chuan rapthlak tak leh bawraw taka silai cheleka tual a thah avangin dam chhungah tang tur a tih a ni ta nge nge a. Amaherawh chu kum 30 hnu, kum 77 a nih hnuah intiamkamna neia chhuah lei lawk theih mai theih a ni thung. Mahse Joanna-i chuan pawisawi lo a nih thu leh tumah a la tih nat loh thu sawiin Hillary chu midang ang thova a hmangaih thu a sawi nasa hle a. Mahse chu chu thu dik lo a ni tih chian nan tape record ah Steven-a'n a nu chu a thil tih chhan a zawhna a awm vek a, zawhna tha tak a ni bawk. Engvanga chutiang a ti nge a ni ang? A dam chhungah jail bang zawt a ngaih phah dawn ta si. Mahse hetah hian Steven-a chuan a nu chhan nan police ten a nu thil tih a ni tih sawi tura an tih tir thu a sawi tel bawk a ni. Nu la naupang tak pasal thenhlim chauh hi tari hi mi taima tak niin a hmangaih te tana eng pawh tih huam mi a ni a. A bik takin a fapa tana mi rilru tha tak leh thil phal tak a nih bakah a felin a nun a nem hle a. Chu bakah mi hriatthiamna a ngah hle bawk. A hmel hriat hnaih tute chuan an ngai em em vek niin an sawi. A thih hnuah a fapa Carson-a chu Hitler-i nu leh pa Henry-a leh Mary ten an enkawl ta a. Amaherawh chu A pi Mary chu kum 2014 khan boralin a pu Henry an a tupa chu tha takin a enkawl chho a. Tunah chuan tleirawl ve tawhin a pu Henry ai pawhin a sang tawh nghe nghe. A taksa leh rilru lam thlengin ngaihtuah awm a ni lo tih hriat hian a lawmawm hle a ni. Heather Ellen Shrop, thlamuang takin chawl ang che.